ole chana chak chuak kan nia voina chuan Dualshock4 wireless controller PS4 controller honna le review le Xbox One controller ne na khai khin na lo nei la atha ome sabera chona hon hi chu tanti zung zung ila da sirila hi ni me ya taking all sang le ya chona controller chu hi ni ma ya chuana controller a hian kan mu danang hian ama hi makmare tania PS4 controller hi atum black color kha standard edition kha nia chuan huai taron om le a chuan blue le makmare thi om le a ba ka hi chuan edition sang sang om nem khop mai camouflage ti te le game sang sang ina edition big te podam ta ko ma amai ro chu black white makmare le blue hi atuna standard edition ang de ka om to aman po in ang tlang ania dang special edition ho ka chu hengawa hen cheng sang khajanga velzelin ato ati hretel ta ila atha ome chuan malama tang hian han en ta ila dinglama hian kan mu thin angin Sony hoina an traditional pattern square triangle circle le x kha an ron neya chuan bulche hian option awma hei hi ani na taka chuan post menu kan ti den nen khan post anen khan a function ai nang de renga Xbox 360 te Xbox One controller te kan mu dan ang thin thil dang lam vak ani lawa chuan alaya hian touchpad kan muwa hei hi mouse anga man thei ania DS4 Windows hemia a software PC a man thei turan ti to nuwa khan hei hi mouse pad angin akal theya tin chu ba ka tia swipe up le swipe down ti te khan macro sang sang khan a set thei hei hi atangkai rual in ni nom thei lek tura po ngai taila tho me chuan ma hi a click thei bok ta ani ri khar se tel taila chuan avela main share ba to no ma hi PS4 ate chuan an video an game khela video te kol sam taka share mai theina ni PC ai roi chuan a function hi om chi lo tura kan nga ya chuan vela ma hian d pad a oma he mi d pad hi kan buang hen hei simple deuh mai nia a in zom deuh moti mai tur ania a sang theu chu ni lovin ka thia ma hi di pe thi na hnuai a sang theu ni lovin in zom side neya a sang thang om thei mai ni na lang ani chuan he a hnuai a hian analog stick pahnih kan neya analog stick hi a placement hi fu anuam to khop maya ama hi rubber ania ama hi concave ani tlemin han khuar deuh hleka en uluk chuan a hriat anga chuan ama ro chu rubber ani avona nom view rolin a rei hnuwa chuan a wear out theyang a khok theyang tin review chair mundanga chair tele en tapon kalong to mai the he khok duang ran khom mai ro chu uluke ro chuan khong mai lo tu rangai taila chuan a heta hian speaker kan neya hei hi chu sound ron kal chu theina tur diom takania amai ro chu man tlang lu tuk lo tur hangai taila a thome chuan no hian PlayStation button kan neya hei chu mundanga kan mu to thinangin he Xbox One ang chi te kan han bo Xbox Live aluna mai ang chi kha ania PS4 hemia an Sony ho so website a han lutlang na mai tur direct ania mai ro chu hei chu PC ai roi chona theive lo hemi kan mei chuan Xbox au live tiang vela te Xbox store te khana lut zela chu stel ta mai la tho me chuan an hnuai hian hei hi external port kan ti deuh mai a enge adveilama mi ka hreche lo enge mo gadget sang sang an ti belna turni om takin kangaya chuan a dinglama hian 3.5 mm jack a oma hei hi a thakop maya a san pa vuangai lovin tian kan vit lut mai don ta ti khana support nal vek mai ni hei ka fak khop mai chuan a chung lampang hi chu alang kan thek kim to tlang puina hria ta hnung lampang hian le taila heta hian L1 le L2 kan neya hei hi bumper ang khania chuan hei trigger khania chuan R1 le R2 kan nei le a hei hi a trigger hi sensitive fa ama hi me anuamin a thom nei lowa a clicky feeling khom lo ma se hman anuam mer khop maya chuan heta hian trigger po ya travel time hi thui lowa hei hi man nuam tok tura chu kan nga ya chuan hela hian Sony na ti injia kan hua hian light bar omta hei hi PC a chuan DS4 Windows man khan du rongin a thlak theya RGB combination in a mai ro chu PS4 a chuan
entinan FIFA te kan lo khel ta kan controller rong zel kha taina ron enga khoinge kani ti kha zon boinga lunol sam takin na hriat ching game tanga po kan player color zel kha hemi hi ron nia a ol sam khom mai chuan an hnuaia hian micro USB port oma he hi charge na turania an hnuai hian battery a chunga hian oma battery cover engma omlowa na chuan hei inbuilt battery an ron vu anga lani ka fakho mai hei soni ho thil ti dan hi chuan hei kilna a awm ani le meya dang hi chu amai texture ani hnuai lampang hi che han ti pon chu ari thei dewa chu ani deuh maya chuan hei PS4 helai china hian hi achung lampang mangmare chu helai chin hi ni hnuai lampang hi chu texture vek ania avon pon duama a comfortable bel khop mai chuan hi Xbox One controller nen comparison nei ngal taila a tho ome chuan hi Xbox One controller ania ama kan mu dan kha chuan a mel po adang lam deuh hleka hela hian ama Mizo gamer hotena kan lo hriat la to thin AXYB kha oma ama hi han mere re hian akriki ti hi hriat ngal em meya chuan pause le option menu kan nei le hela hian a button kan nei ai nei dewa chuan veilama hian far left aniang chu analog kan nei a chuan helama hian right stick analog kan nei chuan d-pad hei hi Xbox 360 tang chuan aron improve khop mai kan nei le bokta a chuan alaya hian heta PS4 kan hu ang kha hela ya hnuai kan hu hi hela hian ani chum vele thungta hei hi chu PC a hei hi Microsoft ho siam ania tin kan Windows ho po Microsoft siam aniang bokin heta tang hian Xbox Store ho zong kha ol sam takina kal zung mei thei ni software install nuwa chuan ama hi hela hi chu matte finish kan neya la hian atahan atlete uhlek kan nei le a chuan a hnuai lama hian hei hi a port ani thungta hei kan port nei chun ania mai ro chu hei version 1 ania heta hian external headset vuale angaya heta hian han en re hian hei 3.5mm jack engma holo me ni mai ro chu version 2 hawa hian 3.5mm jack an ron vu to a chu ero chu cheng sang sari sang riat vela le angai thunga amana la to khom me ron ta thatura angai taila chuan chumi hemi hi 3.5mm ho jack kan vu du chuan Microsoft Xbox One stereo headset adapter ti hi amazon.in a cheng sang khat zakua velin tunain leitur oma amanero ngai to chuan a to deuh hretani ti kha soitel tamai maila tha ome chuan hei hi tuna ri chuan man na kan nei lo ani chu chuan helam pang chu kan soikim to a hriata chuan ama lampang hian le taila heta hian a connect na Xbox One a connect na oma ta hian micro USB connector bok ta chuan left button ama L1 le L2 kan nei thinang kha ani chuan bumper le trigger LT le LB an ron data dinglama hian right bumper le right trigger an ron data hei a travel area hi a thui deuh hreta hei hman an nuam tihzawk le zawk lo ero kha chu a personal preference ta se mai ro chu hei chu von chu nuam ang reng khop maya chuan a mai ro chu hei hi a clicky ve pathung ani PlayStation 4 game pe ta hi chuan kan hремang mi lawang an da dun chinila ani ta ni hei a travel time po hi a in thui hlei deuh hleka ma se in thlau tak chu ni chuang lo wa chuan Xbox One controller hi chuan battery inbuilt om velo ta a battery hi tian an ron mang thei thung ta pencil battery kan tiang thi kha amang theya baka rechargeable dang te po amang theya amai ro chu hei improvement a thakho Xbox 360 chuan kan hriat agin a hnuai pom pur kha om thina kut von pot in nuam lo deuh lek thina wireless controller a khana mai ro che tai chuan ti hian flat vekin an ron data a fel fai kho mai ama hi PS4 angkhan an chunglam le hnuai lam pangkha a texture khai nang chelo a danglam velo a in ang deuh veka hela hi a ron thle dewa a bak chu texture kha tian an ron nei vek ta ani ti kha a setel ta ila a tho me chuan hemi pani hi a size hi an en ta ila a size a chuan Xbox One hi chu a hlai ani ti hi chu hriat ngal mai ta Xbox One controller amero chu PS4 controller hi tlem in a seida ulak thunga amero chu a sei nei chu tlem te ania helam panga mora hian tlem te in a seya
hriat tham mang lo deuh hlek chu ani ti chu a hretel tai la a thawm hei hi chu a von du dan hi Logitech F series F310 510 710 mang thin ho chuan Dualshock4 controller kan du zawk hle na rin oma chuti line Xbox 360 atanga local chho thin chuan Xbox One controller hi kan du zawk in rin om bok tai hero chu tu du thu ni se hman nuam zawk han ti chu a om lutuk lowa chuan tuna chuan hei hi soisel na re kan man to tangin review nei don taila thom Xbox One controller hi kum khat vel ka mang to a soisel na ka nei langsar deuh mai paka chu avelam pang hi a hriam lutuka hei hian kutatin adu em ya game han khel rei deuh chuan a thi phlur theia sen lur mai theia a kep huwa angai boka chuan a hmalam pang hi hei version 1 ani ti kan soi to kha helam pang hi a clicky lu tu ka helai vela me hi na kal lo thina helai va me hi ngai thina helaya clicky a kal tho chi an helai va me tel hi ngai thina hei hi ka soi sel na ne amai ro chu hei hi elite controller le version 2 ro kha chuan an ron fix an ron tia khai ro chu kha chu kan review che lo vain ka soi thei lowa chuan amai ro chu a connectivity hi chuan hei hi Microsoft ho hian wireless connector hian ron release soin ka hrian dir amale the turin cheng sang thum vel anin ka hria dollar kan konwa kan sang thum sang level a controller ma nai na tira phei chuan a towa cheng sanga vel nin ron ti thlatowa chuan chuan hei hi cheng sang lin kan le a na connector nen chuan cheng sang riat velin a connect the ni chuan mero chu wire kan du chuan micro USB kan tinga microsoft.com a khan download mai the ni software chuan ol sam takin ani buaina om lowa a easy ani chuan game zong zong a po hemi ho hiam hungal vek engma buaina om lo chuan a connectivity issue sa chuan PC a chuan soisel na om lo 100% working ani chuan hei hi PS4 ve thung hi chu soisel na kan ei lo ria tu na chuan amai ro chuan mo chang chuan hemi han me fu hi a har deuh hlek thina game han khel hian chuan a connectivity su se ro chuan Microsoft ho siam ani lo wangin a buaina anei ve deuh hleka DS4 Windows kha kan han tia wireless in kan han connect a amai ro chu a hnuah hian engemo han mulo zeu tele tiang hi om deuh zeu thina adangai ro chuan boi thlak thame ro chu ni lowa a controller von chungchang ate po Logitech mang thin kania F310 te 510 710 thlenga mang to kania kuthi ti kham dung renga mai ro chu hi chuan kut khamna le nei lo a analog placing hi a in hlat moi to khop mai ka fak khop mai a chuwang chuan hei chu ka mangri tura ngai taila a thome apan hi hian controller thatak ve ve ne tin hei kan soi mai lo tu chu cheng sanga in kan le a amane ro hi chu cheng sang khat velin in thlawa kei manian kan personal preference ani ti kha setel taila a thome o khati zong kha kan review thei ani